Chairman chuan a fapa chu lo hmu in sara I an ti hi tu nge ni inin kar hi chingfil vat vatang che ti in a lo hril chu tiang buai pui nan hun ka nei lo a lo ti dai si Grand chung ko buai na thlen thei thil reng reng chu I ngai tua ngai ani a ti le chuan Grand chung ko fapa ni reng po hi ka chak fashion hlei nem I du dui ni tir theiang a lo ti le ta ka wang chuan thin rim deuh chuan ho tau hial Sara chu kalsan atum ho lo in ngei takin hun an hmang dun mek zawk ani a hlimna tur ngai tua rengin a pi vap an da that sak te chu a pe a pi chu a ngai em awangin Sara po chu a chap zui zoi mai bom chu a kwa wangwanga Alex chuan a mi tui tla te chu a lo hru khul sak Sara hi a hlim takin kalo siamang ka veng him zel bokang ti in a in tiam nge chu ti lain benet chhungkwa te po an buai ru hle to a an chunga thil thleng te chu puanzar sak ngei Sara chuan a du bok malak dan tur ruwa hman diamin apa chu ram petur ang tak chuan a in ngai tir ranga Alexa chu ram nei tu a da dai atumani chu chuan a ring tok hle ti po atilang chiang ma se ani chuan anin nei huna anin chom tura da let alo tum ve tho thung Police station a khan inu iwa hmudu lo velamo ro rel fel alani lo hi a statement a thlak thei reng ti hriaem tiin Mr Frank chuan Zulia chu a how shep mai raminei thei nan thei to ko chwa pui chia sin ati po in nithum chia hun ka pe ang che sarai hian ram le kha kha lo kengin ka hmingin a da ngei ngei to turaniang tiin anor le sun sun to Ko an ni angin Mr Frank chuan lawyer nen Zulia hruaiin Sara te chu an lo ngak thapa a lo thlen chuan ram chu ka pe ang che ma se tuna chuan kan buai pui mek ani ti in a lo hril adika lom ro chun tu masa zawk ani a I hne na a transfer don chuan buai pui chung a rei ve deuh ani lawyer chuan a lo tivat engei du ram chu a thlonin min pe om ho si lova apa in a ti chuan he nu hi ka du ani ti in Zulia chu a kok tavu mai kapa hian ramwang mai mai in min thlau thalawang kapa adikem Zulia in a ti chuan lo transfer photla a lo ti san dai kapi thatin kanu tan tira chu wang chuan in tiam kamna ka sign mayang Sara chuan a lo ti keu si Zulei tlan chia tum chu apa chuan a lo dang tlat Sara chuan room pakhata Zulia chu adata a minti du da thin dan kha ila she theyem khang zong zong te kha chu katwar vek thei ma se kapi that kher hi chu kangai dam thei lo che ni tuna chuan ipa in adu to lo cha school atang pu in no chwa eni to boka eng mai nei to lo chhun zan zomin lau le thabar reng rengin I hun I hmangral to ang ti in Sara chuan atong khum ve ta saka Zulia mangang po in ngai dam adil na sa hle company lama Sara chu awaleng pheya Alexa po na athok thale thei to tlat lo anin chhai kwal vel har har ma se chairman alo lang le nul Mason group chairman nen thingpui in dun kan tuma afanu Olive nen po iman huna in she chiang turin in mu ula tha ang alo ti in nei tir nge tum ti chu sha hle ole kan tum don ya alo ti liam puata atum tak tak ha ulo ti chu sha se apa kha anui vur om si lo kot lama Sara chu awanei fel zui ngal mi amai anu thu se tang khan apa chu api that tu zok ani tak tak mel ta riau maya chu wang chuan dam doi dura an lei ngei don ti sha in Sara chuan chui zui ngei chu atung ru hle evidence thatak tel lo chuan tu ma mo pu ngot thei an ni bok si lo chuti lai Mr Frank po in chanchin alo ngai chang ru ve ring thawa Sara chet vel dan song song te chu thli thlai ring turin lawyer chu ashila phakar alo chuang ti chu a hlau ve tho atum dan bera chuan Sara chu alam tanga siama athu ang anga da chuani ruwa manna thalo tak po anei tel tho boka athun hnuaya ada thei ta lawani chuan da bole mak mai po chu poi atile don lo lawyer chuan Sara le Alex te chu in rem siam na fel fai tak nei tir thlapin an ping po chu an sign dun ve ve a
lo thon na engma pawh an nei lo a kuta awm ai chuan Alexa kuta an rama awm hian a hlut zawk a be sei baka a him zawk ngeiin a ring ani Mase a hriat lovin Alexa pawh in a ro zong zong te chu sarai hming chuan a lo dah ve vek tho chu ni in chu thil chu lawyer chuan a hrilh vek nge nge sara chuan makati in a lawm hle bawk chuta Alexa ha lo nolh molh lai chu a mong tama chuan a va ben sak toya ani pawh chuan a lo muah ngal anin hmu ni tur chu a lo thleng ta a lawyer chuan Mr Frank Joshua in pi ber vap an dah thatna hmuna khan sarai chuan a lo ngak reng to a pi pualin rim tui te halin a lo tongtrai mek ani engtrik nge hman ituma a lo ti lut ngal kapi kha thi a inthiam lo na emo lungai na tlem tal ineyem sara in a lo ti let ve thung thina te chu kum opalama ngat phe chuan khwarel ve reng lomani engwangin nge chu tianga kom kherang nia imita chuan nun na hi a ho em alom ti ro I hlok na tur ani dom phot chuan inu ngei po I that hre lawania sara benet engthil phiang sen nge moi sui le kanu ina soi vek to zulia dam doi pek tur kha I kha kani khoya ngei le nang hi ramin pek du lo kha ka ring reng ani thil a har sa zong hlira kalpui tum mala kata tur tho tho ani hi Mr Frank chuan sara chu a lo rek ta bor bor maya atlai to pasal kaneya ram kha atan kada dai to I pasal po chu kanda thale mayang chu chutia anin hnia lai chuan Alex te po kha an lo lut ta a Mr Frank chu an lo nam thlupop mai Alex engwangin nge he boina hian lo inrol ve ngota Mr Frank kana ti chuan a pasal soi kha keima kanya sarane na tisen in zomna in lo ni kher kher hi chu lom hle sokro nilo sila chuan iwa phi bur chungai hian om ve dei to ang chu Alex chuan alo ti shoka khongai in min kalti ro Mr Frank an alo ti chuan engwangin sarai chunga ithil ti te kha min shil photla achia ol ruk fin fia na zong zong te kha police ne na perfect ro u ti in Alex chuan lawyer chuan shilta a min phat san ani mo Mr Frank an alo ti chuan a tira chang reng kha Mr Grant lawyer kan isa ring alom alo la ti zui du lovin she fiao ma se police ko ta chuan hlan ani zui ta ni api thattu chu shemin omdon tabuka apa ma ni se mihlau takani awangin tuna chuan sara po athla muang hwai to ni inalang engkima puitu Alexa laka po battam tak nein ain shenghe nge hunliam to te chu thengila malam pansan dai mai chu du bok eng har satna po tok se apasal chu kalsan atum to lawani top mai nikha chu zulia chuan sarai le Alexa te limtaka an leng dun lai chu a mu fu ta a ani hi an tan na hmona tang khan alo tlan chuak ani nge yang anin mo avel box si nen magati in athi khle nge nge biru thei ang ber chuan a en thlave nge na in Alexa khan alo mu vek to sara hne na chuan soin engwanga zui ru nge ani ti chu an la hriat thwai tur thu le an laka chuan in thiar filim atum lo hle ti alan chan thu te asoi buka film khur taka an lo in ral rin ve nge chu angai dona Alexa ero chuan a hlau lo hle sara chu ven him tlat atumani a thik na thin lung chuan thil thalo tak ati tir du nge in an ring chairman muturin zulia chu avakal ta dai mai Bennett chung ko fanu ani awangin alo lom lo hle voina hian sara le Alexa te hi in khata an cheng dun to ti shil tur che in kalau kalani ani kha ka unau no ni kha Julia chuan alo ti tamaya Mr Grant chu athin rim zwal hle ko pheivat ro ka mudwani atingal twar mai ko ngai lovin kalau kale ti in Alex chu alo lut mek ibial nu Bennett chung ko fanu sara I an ti chu I ina I khung tak takem ni ti in apa chuan alo zo cher chwaya o adikalom I sha vek kha I ban san dai to emotia khanu ai kha chuan midang inupui tur ka mu sak to che ka ti ani lom ni kan chung ko mel man ni hi I pate le achung te thattu anya sin chenwa tang che
he inai hian sutiang hmeichhia chu alo loi lut thei lawang apoi hleinem real apex and call tu ni kher hi katum lem lova tiin Julia chu an pot chuak nga la bye bye zuhin Julia chu an chua puita a apa thinrim lutuk po chuan adam lo pha hial mai nang hian sara ne na kan chan chin kha kapa ilo shilawang khan kanin chen pha iring deuh ti na ni mo kapmel ma te hi ka dim wak ngai lova i khoilai tak sapeng ber chang hian nge bul kan chanang o election ati chuan nilo min chua sham ro tiin Julia chuan alo hlau hle sarai angin ka fil ve vak lowa engwangin nge ka boy nai hian ilo in rol ve ngot ni ati le phe chuan tun sia min chua ro he ko pui hi ka chua san hlen wang wang toang khongai takin tiin khur zoi zoi chuan alo ngen chiama darkar khat chia huni nei tiin alex chuan a chua tir ta ni in lama sara po in lekha alo zirna save khop maya a pasal lo ho chu lim takin alo lom chun lama thil thleng zong zong te chu alex chuan alo shila apa ne na anim biak dan zong zong te po chuan ati buai lem lo ma se apa chu damdoi ina a mek ti chu an sha zuita a apa hian an company enkol tur chawin adu ni in a hre to a mangai na tak tak nen a inkol ngai lo nia a hria ba ka a u nau dang te chu an du dan dana a tir lain ani ero chu a khwa khri thin hle thunga chu wang chuan apa hi angai nat lo na a rei to hle ni chuti lain apa chuan a fa te singa pakhat chu green group enkol tur chuan alo rot ve mek thunga ma se a fa te singa then khat chuan an ring zo lo hle alexa chu a tluk don lo na sa ni ti chu an hriat wang ani ma se alexa chuan an thu a zom du box si lova shimna peka brain chung kwa changa no chua hel po chu angai don ani Mr. Graham po aril ru abuai hle ni inalang mana sara in bom te apeka khan bengbe alo om reng chuni in alex po hian aro hle a abe mai mai ngai lo Mr. Graham po aladam chalei theilawa an company CEO an thak ani ti an puan chwa mu chang phe kha chuan an tla hniam ngal rok rok to an tho pui tam tak te in hnuk dok ngalin weizelala chuan a hna atlin lo na samai box si afanu pakhat chuan ka u alexa hian belnu ane ni ve maya akuta hian dalet le to mai ro ti in angen hiala ma sia pa chuan a theilo kan mel ma te chu kan nei tir theilawani nangma khan va pui mai ro weizel po asia chhove mayang bulchan ve chawani kha alo la ti ve tlat si hunaliam zela zia om lampan ain an group chuan chiatlam an pan chho zel mai alexa chuan german lampanga an tho puitenin inrim na siamin green group ne na an dil te po chu an ti top nual to thu te soin weizel chuan apa hne na chuan alo hek meka ma se elai nai chuan I chuan lam mai mai ani kha alo ti sak alexa chu vo kholin ani chuan chutiang thil engma ka ti lo alo ti fel then mai elei nai chuan kan company tlak chiat I du lawani chuan alexa hi kolet le mai ro ama hi kan mamo ber chuani ti in apa chu angen non le a lo shwai ro alo ti tange nge Alexa le sarai te po chuan damdoi in chu an lo thleng phei ve thuaya zam lo turin an in shil na samai Alexa chuan sarai chu engti kong ma a kalsan atum lo thu chu a soinon le a ka ko hmu nu che khanei la ani hi chu mei ang deuh pu in ikol ve mai don nia ti te chuan apa chuan alo thlem le chutiang mai mai sui tur chuan min lo ko to su ti in Alex chuan a chang tabur mai Carlia hian ka pian cham kan lom dona chuta chuan Mason Group fanu nen inin nei tur thui hi kan puan ngei angai dona nia apa chuan ala ti ve chang chang apa thil soite awang chuan in ti hnual lo tur le enga ma a ngai lo turin Alex chuan sara chwa shila an college te chuan awa thla thlap mai an chan te po chuan an inkar chu lo she to in an lo fiam lai leya zulai chan te pahni ero kha chuan Alexan Mason fanu anei don sia nang chu engatan ma ati tak tak lovang che a mei bak ini phalawang
an lo ti le sham ai nga po chu lo ni taila nang ni pahnih hi chu injin phak bak ana in ka shem tir thei chawanya sara chuan alo ti let ve sak thunga thinjim viau ma se an chang let ngam lo Mr. Green ta pian cham chu alo thleng ta a athu soi te kha Alexa chuan azom nge a be seila in eleinai ero chuan aring ve hau lo thung Basil chuan Olivia hi mawata na idu lawani chuan I chuak thei reng ania heta boy na lo siam su alo ti deuh kher he din hun hi election alwa chhun zom zel don chu chuan ni top mai eleinai chuan alo ti ve thung mawata na idu viau ni te chuan nangma khan nei mai la ti in Alexa chu sarai kai chung chuan alo lut nol eng thil ngei soi Mr. Green te chuan alo ti vata ke hi inupuya tan chuan katling zo berang Olivia in chapo takin alo ti ve bok apoi khop mai ka voi khat mu na che ani takna in nupui ka nei to tlat mai chu ka hril che angai ani ti in anin nei certificate te chu alo hmu tapia mai si a thong hlum hle kanupui hual anga lo in soi bora vel kha ban san to bokang che aza thak e mai kanupui chuan ati ve ngai me lawania alo ti le ngat tungei ni sha em fapalak tlak lo voina chang hian ka fapa le grand chung ko member ini na hi po cha ngala ni e apa chuan alo ti ta shok maya poi ka ti mia hlei nem ila in sir jok don ani hi Alex chuan alo ti dai si Ching chi in ngai dam min dil mala ka ngai dam to don mi alo chiania chuak ngal ro apa chuan alo ti tor twara Basil la chuan ishilawem ni chuak ta che alo ti ve chen bok ma se Alexa chuan company thar rising winter ti chu alo din fel der to mai chu lo ni in Green group te zong engatan vak ma ati to der si lo nutei po thil dang je chhunzom turin mundanga ombo atum ta a sarai te nu pa chuan lim tak le ngai tak chung chuan an thla liama Alexa bula chuan him takin sara chu a don tia sha ta wangin nutei po chuan thamong takin akal san thei ta ni Green chung kwa chang chuan Alexa chu atal sang ta a company thar an din bok nen sarai nen chuan lim tak le thamong takin an cheng dun thei ta ole khati zong kha tun tum drama chu alo ni le ta drama thar hmunom tak nen kan lo kir lewa donia abula changa atop thlenga milo en sak tu zong zong te chunga lom thu kan sire